MUPD ya pinukungi za sari kan long thế vàng hian alom mo em mà alom nan te ni ba formin pathian thu chang kan so yang tin ka thể ngin noi mấy thế à đúng theo khăn những lo ngày sạc sạc là tin hệ thủ hiệp quay mỗi mà biển thật quay mỗi gì à quay làm tiền để rồi là nhà biển thật nghe ngay cái căn đằng chung như vậy thì làm tiền để rồi là nhà cần soi nghe Genesis bung thung trang khát trang yang cần soi nghe mình tin thôi lâu na ini tin lalpa pathianin ramsa siam zong zonga chuan rule a thing ve bera ti chuan ani chuan me chen e na chuan pathianin wana thing ra reng ei tu ra ni lo ati e lo mo ati a tin me chia chuan rule ne na chuan ti lo ve wana thing ra te hi kan ei the sin wan lai ta ka thing om ra lo chu pathianin in ei tu ra ni lo to point tok tu ra ni lo chu ti lo chuan in thi yang ati ni ati a ti chuan rul chuan me che ne na chuan thi te su in ei ni pa chuan in mi ta lo wa ranga a chia le a tha fia in pathian ang in lo ni don ti pathian in a ra dang ni chu ati a ti chuan me che chuan thing ra chu ei mi ani ti le mit la tak ani ti le mi ti fing turin thing ra in om tak ani ti a ria chuan a ra chen khat chu a lo ba a ei ta a tin a pasal a pede a ani po in ei de ta a ti chuan an pani chuan an mi ta lo bara saruak an mi an lo in se ta a ti chuan thấy quý na an thui kho ma bốn phê nan sia an in siam cho pa tin lan pa pathian chu wan na tlai ni ne ma aleng thom chuan lo fia ti chuan adam ale an lu pui chuan wan na thing si nga chuan lan pa pathian chu an lo bi ruk san ta a tin lan pa pathian chuan adam ma cho ko ba ko ya nge yom atia tin ani chuan quan này thong cái gì sơ lúa cũng cái nhà vàng cái lao ta thì chuan cái biro ta ni atia tin đất bảo pathian chuan sơ lúa cái ni tu in nghe sinh chế tiếng là ai đầu tu rất tiếc lắm sẽ khai ai ta ni mu atia tin ada mà chuan miom pui tu rai về thì mình về kan tiếng ra chúng mình về cái ai ta ni atia ti chuan lalpa pathian chuan me che ne na chuan het tiang i tin ti heng ti zia nge ni le atia tin me che chuan rulin mi ti dera ke eta ni atia tin lalpa pathian chuan ru ne na chuan het tia mi sing sem na tin lan pa pathian chuan rung ne na chuan he tiang hi tia wangin ran zong le ram satin reng zinga chuan an che dong in om bi kanga bok khupi nikal to anga idam chu zong in vai vu ti ei bok tu ra ni tin nang le mei chia hi ken do ti ran chewa i kha ti le kha te po ka la in do ti po pang chu hi chuan i luat na ti thitling anga nangin ake artui lati thitlingang atia mei chene na chuan isi om na le ina pai na chun na takin ka tipunganga se om takin pai sing chi na nga ni ma se lai du zong chui pasal lam anianga ani chuan ni chunga thu nei fowang atia tin adama chuan anu pui chu minung zong song nu ani wangin minga di abu tin lal pa pathian chuan adamatan de anu pui tan chuan sabun kor fual te siam saka
hak tirta tin lalpa pathian chuan ngoro sei swal me chine si seom na le inau pai na chun takin ka tipunga nga seom takin fai sing chi na nga nima astela idu zong chui pastal lam anya nga ani chuan chunga thon nei famang atia tin adaman ne na chuan inu pui thui zo ma thing pakhat arai ei tur ni lo tia thu ka pek che kha arai ge ya wangin le hi nang ma wangin an che dong in hom ta ni idam chu zong in rim taka thokin ara chu ei tong ling le bua te po chua sakang che tin le ya khai chu ei tong tin le ya ge le ma lo chuan i mai khan tui luang rồi ei tong le tang la chua in si vai vut ini vai vut ya ge le tur ni ati chuan tin atama chuan anu pui chu minung zong no ni wang na mi na e bi awa tin lan pa pathian chuan atama tan le anu pui tan chuan sabun por kwal te siam saka ha tirta tin lan pa pathian chuan ngai te u mi ring chuan chia le tha sian te ba ni angalo ni ta tu na chuan puta panin nun na thing ra tu lo vai ein cùng khoai na nung da nge ati chu wangin dan pa pathian chuan ama ala chuan na le chu let turin eten huana ta chu tir chuak ta chu ti chuan mi ring chu not chuak ta tin nun na thing kong chu veng turin eten huan chak lam panga chuan cheru te le me khan dai vir ton zok chu om tir ta boka lalpan kantan mal som roste